Hei mi hrang hrang te ka han kawm kual thin a maw? Tin comment section lamah te hianin a ka awih lo han tih te hi awm ve thluah zel mai a, heti ang te pawh hi nang pawh ni lo chhiar ve thuin ka ring a, enge rilru han nat deuh chang te nei thin em? A chang chuan ka rilru chu an ve deuh chang te chu awm a, amaherawh chu mihring hi kan inang lo a, chuvang chuan ka rilru pawh an la hriam lo a, ngaihdan khatah ka ngai ve deuh mai. Sawi loh tam tak hian a nei dawn a, a ngaihnawm thei si a, min han hrilh leh langin. Ni e, ni e, kan sawi anga amaherawh chu ni ka sawi fo tawh thin ang hianin a ni nei te kan ti zang tih chu Ka hlau mahse tia mi rawn kawmna te in nei tak ah chuanin kan hriat ang zawng zawng te leh ngaimawh zawng te pawh han sawi ila a va tha awm ve tiraw? Min han hrilh leh tawh rawh. Kan inkawm hmasakna lamah khanin khalai kha comment na lam te pawh ka fanu in nizanah an chhiar an en deuh puat puat a, Tihsual ka neih ve pakhat kha kan ka sawi tur zawng zawng vel ka sawi hma khan han sawi lan ka duh chu min rawn zawh thut maiah khan ka nu hming ka nu nu hming min rawn zawh velah khan kan bang bo kan theih kha mi te tanah pawh dem awm ka ni reng in ka inhria a mahni pi te hming han hriat loh mauh mai kha maw ta kha a chhan pakhat chu a lai ka pi hming kha kan lam ngai reng reng a Tun hmain ka nu in min hrilh thin a kha kha a ni mai a, tin ka pi te nen hian kan inhrawn lo a, ka nu hi a nu dat laiin i ka pi hian a thihsan a maw? Chuvang te pawh chu niang chu kan lam ri ngai lo ang reng a, chhung ka lam kha sawi lo a tha ti lam khan sawi lang ngai lo khawp mai a, ka lo mangnghilh lutuk a, nge kan hre lo kha kawng leh lamah chuan mite dem pawh kai mai la awm ka ti tho kha kha. Han sawi fiah lawk kan tum a sa ka i thil ka sawi tur ang tak tak ka sawi hma khan maw kan sawi lang ange nia min lo ngaithla tu te pawn a min tihna min dem na pawh kha a awm viau pawn ka hria mahse ka sawi tawh ang khanin ka nu nu hi ka ka nu hi nula laia a bo rawih chuan avang khan kha lam kha kan sawi ngai reng reng la thla tu lam te pawh kha ka lo manghilh ve a kan sawi fiah dawn anga tiang hianin Ka nu, ka nu nu hming kha khuang tuah, khuang tuah zovi a nia, khiang te a nia maw? A hmasa lamah khan ka sawi tlat lo, mi rawn zawh thut ah khan ka pi hming kha kan hre tlat lo ni kha maw? Awm ve khawp ang, i dim awm than loh kha tih zawngah kha chuan maw? Umm, tichuan an lo ngaithla leh a ni pawn kan sawi fiah ni ta ang se, ka nu nu hming chu khuang tuah zovi, khiang te a nia, a pa hming hi Thangthua hmasai lo a ni thung a maw? Tin, ka pa hi, ka pa pa hi si ro ro hnun a nia, chu chu si tih kha chu Chawnglut hnam kan nia maw? Si kan dahna zel ka pawh hi Chawnglut hnam kan nia, pawi chi kan nia keimahni hi maw? Tin, ka sawi ngai te hi ka lo sawi i ka sawi ka sawi fiah tumna ka lo sawi chipchiar te tuk thin hi ka chhung te pawh min hau thin a maw ka ka dem lova ni e dik khawp mai a ka lo sawi ngai ka lo sawi thinna te pawh mipui te ngaithla tu te pawh min hriat thiamna ka nena tin kha ti ka sawi ngai ang kha chu sawi nawn sawi nawn lo pawh khan tum thin a maw Tin, a hei sawi tur a tam em em mai a, tah nge a bul tan tan dan tur chu ka hre thiam lo a, tunlai thangthar te han ti ve khang lang ila, i tichuanin i heng laia kan Mizo tawng te kan hmang dik lo ta lutuk te leh kan tawngkam kan duhtui lo lutuk mai te kan ngaihdan te hi WhatsApp ah pawh nei se chanchinbu te kan chhiar te hian a kan ngaihdan hi kan lo sawi vak vak a, Film te pawh hian en ila TV hi a kan ngei zawng te hi kan anchhia hi kan lawh bawrh bawrh zel mai a, hmeltha kan tih lah hi a kan sawi bawrh bawrh bawk a, heng te pawh hi kan insum a keimahni kan in en let viau a tha viau a, hriat dan te hi keimah chuan ka nei ve mai mai thin a, a chhan chu kan ngaihdan a ni lo pawn kei hi helaiah hianin ka nu hian kan sawi leh ka nu hming sawi lan a ngaih leh thin a chu kan naupang tet atang hian zawngi zawnga tih lo tur tumah zawng kan awm lo ve tih hian a zahthlak khawp ka nu anga fate zirtir chu an tam ka ring lo Mizoramah hian min awm khawp hian zahthlak khawp hian ka nu hian zirtirna hi kan unau hi min pe maw chhuanawm hle mai a. A vawn pawh hi ka vawng reng lah tak a, tin ka pa hi i thil a han sawi ho a, ka pa titi ngaithla hianin Heng kawl kula lo kal te pawn an ni ka pa te pawh upa lam an lo ni ve a, Khawzawla lo kal pawhin a inleng te hi kan nei reng mai a, ka pa hi kawm nuam an tia Mizo chanchin te hi a hre ang reng a, ka pa hi Mizo a Mizo khawp a, ka pa vang hian inneih ni khuah inthen dan te leh hetiang kan ni thiang leh thiang lo te pawh hi ka hriat phah ve vang hian Ka ai upa zawk te pawh hi ka cho fiam ve thin a, chu chu hei thiang leh thiang lo hi kan lo ser leh sang te hi kan lo ngah khawp a, mahse a upa kum sawmriat tih ang bawr ang te hian a tawng mawi lo ni lo se ka hrilh mah mah zawk a ka pa vang khan maw kha kha i chhungkua te pawh hi kan inzirtir vek ang a, kan inzirtir lo ka tihna lam ni lo in marawh chu zirtirna te hi nu leh pa theuh theuh hianin Mizo tawng te tlawmngaihna te He kan lo inzirtir danah pawh hianin nu leh pa theuh theuh pawh hian zirtirna hi an lo inpek tam daih awm te tih ka ngaihtuah mai mai thin a. Tin, ka pa hi laia han sawisel kan duh lawkna pakhat chu ka pa hian thil an sawi sawi a, thil awi awm loh lutuk te an sawi hian a ka van awi lo e han tih zauh hi ka pa hian a ching ve thin a. Ka nu hianin e Khaikima pa tun hnu ti tawh reng reng suh. Keini pawn kan awih vek hlei nei mi sawi zawng zawng hi mahse anmahni awm laia ka awih lo tih te hi an rilru te lo na thei a mawi lo va, tih ngawi mai rawh, ngawih mai tur a nia a ti thin a. Ka te chu a dik viau pawhin hei kan lo upa tel tel a ka nu sawi kha dik ka ti riau mai a. Tin, Thil reng reng hi ni e, kan ngaihdana in an lo vang hian tawng bawp bawp te mi rilruna tur zawnga tawng hi tun thleng hian ka la tawng ngai lo hrim hrim a, ka duh zawng pawh ni lo a. Chuvang chuanin kan ngawi mai, kan awi loh pawn kan pai dam mai nga. Pathian thu te pawh an sawi an sawi a, Pathian thu sawi thiam deuh te, sawi thiam lo deuh te an awm a. Tin, Bible a mi te pawh Bible a mi te pawh khatiang khanin a dik lo deuh te an rawn sawi pawh khan i sawi dik lo chutin khatin i ti kan ti chuang lo kan chhuah chhal chuang lo kan rilru ah kan lo vawng mai a a sawi sual theih thil te pawh hi maw chuvang chuan mi hi hnial khana ka mi huat zawng a awm hi ka hlau em em a mi rilru tih natna hi tun thleng pawhin ka hlauh ber pawh a ni chuvang chuanin i khatianga ka awi lo tih mai mai te ang che te leh khatiang hei tuna kan inkawmna ang chi te pawh ka awi lo te pawh an lo ti ang a amaherawh chuan awi lo ni pawn awi lo mai siangin comment na te chuan han infak ila kan sawi tawh thin ang khan kan thih hnuah hian kan infak ar er vak a kan dam lai te hian infak ila kan lawm ang a kan ngaina min fak tu te hi chu tuman kan haw ngai lo a tiraw khang kha ka ngaihdan a nia dik khawp mai sawi tur kan sawi zel anga ting hianin hei Aizawl hma te chuan Aizawl khu Aizawl kan ti tuna pawh Aizawl kan la ti a mahse sap te kha an lo kal khan Aizawl tih khan lam thiam lo Aizal an ti a maw? Tun thlengah pawh khan heng te pawh hi engatinge Mizo te pawh inzir kan ngai a, an tawng an paih a, Aizawl tiin thiam lo Aizal an ti a, khutah Aizal Aizal club tih te pawh khu an la tarin ka hria ka hriat sual loh chuan maw? Khang te kha thil dik lo kan zirtir a kan hrilh hre tur a ni lai khan engatinge mi thiam zawk leh kha thiam zawk ten Mizo ram a nia kan ram a nia hei hi engatinge tawng thiam lo ten Aizawl an tih thiam lo Aizal an tia khat mit chang chawi a Aizawl club an tih te khu i a awm lo ka ti mawi lo pawh ka ti tha pawh ka ti lo a nih chu khang te kha ka ngaihmawh zawk a ni mai mai ta a tin chu lo ah pawh hei tawngkam nang pawn i hre tho anga kan hre tho anga tunlai thangthar te hi sap ramah te a mawn awm a lehkha te an zir a nu leh pa bawk hianin fa te hi kan lo zirtir tawk lo nge ni engatinge kan Mizo tawng ti em em a tun hnai chho ah hian kan bosan tak mai le tih te hi ka ngaihtuah thin a mai an tih tur danana M A E mai ai an mi an an tih hi a tam em em mai a ni. Heng te pawh hi a kan hre tho a, amaherawh chu tawngkam dik kha inzirtir te nu leh pa te pawn kan chhung te pawn kan fa te pawh chu phai lamah te an awm rei a, ani chuan Mizo tawng te a bosan ve theih viau ang tih chu ka zuk ring thiam tho a. Mahse puitling ten mai an ti lo, mei an mei M A mei ai an mei an an tih kha mawi ka ti lo a. Tin, tawngkam dik lo kan hmang nasa em em mai a, tin, naupang, N-A-U, nau, P-A-N, pang, naupang tih tur na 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 ah N-O, no, P-A-N, pang tih hi a tam em em a, hei group ah te pawh hian i hmu ve fo in ka ring a maw? Heng te hi ka rilru hian ka vei em em mai a, a chhan chu Mizo tawng. Kan Mizo tawng te hausa lo tawng bungrua pawh kan ngah lova, hetiang te chu thiam that theih a la tlai lo tura ka ngai a, tuna ka sawi te pawh hi ka hriat ber vang pawh ni lo a, ka thiam vang pawh ni lo, ka thiam lo hre ber pawh ka ni lo a, amaherawhchu heng te hi chu ching tawh lo hram hram ilangin kan Mizo tawngah a ni lo hrim hrim mai a, N A U nau P A eng pang tih tur na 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 ah N O no N O no P A eng pang khang te pawh ka group ah hian ka hmu ka hmu a, zan inah pawh group hrang hrang a ka awm kan check kual a ka en a, puitling ngeiin i tawngkam dik lo lutuk an rawn hmang leh pek a, khatiang ang khan a rawn type an type chawl a ni pawh ka ring chuang lo a, ka ka chhuak ka chhuak mai tih turah khan kha kha eng thu nge sawi tum ka hre lo a, keia ka H keia ka chawi chhuak ka chhuak M A I mai tih tur khan M A I mei a ti ka chhuak mai tih turah khan ka chhuak mei a rawn ti a ni maw? Tang te kha ka lo en a, a pui ka ti em em mai a, hei chu kan insiam tha thei tawh lo ang a tih te chu ka hlau bawk a. Chuvang chuan thangthar ho tih ve khanglang lo tih ve khanglang ta ila kan tawng kan hmang dik lo lutuk mai te tin mi rilru a na dawn nge dawn lo kan va hmuhpui lem lo a nih te chuan upa in u nau thawnthu sawi te pawh a hrang a dang an lo ti thin a, kan hriat dan te kan hmuh dan te mi min hrilh dan kan dawnsawn dan te a in ang lo hlawm a, chuvang chuan ngawih mai hi ka nu hian ngawih hi rangka chak a ti thin a ni. Bible ah te pawh mi a pawh ni se ngawih reng chuan mihring a chhiar a ni te pawh tia maw? Chuvang chuanin kan tawng chak mah mah duh a, a kei pawh hi a ka kal bawrhsai ber ni ang nen tia ka haw reng reng lo. Kei hi mi tawng duh bawrh bawrh mi ka nia tin tawng rang mi ka nia maw? A zir pawh hi ka inzir nasa a, ka chhungte pawh hian min hau a thin a, i tawng rang mah mah min ti thin a, ka pha lo a ni, ka tawng rang mah mah thin a ni. Khawzawl han sawi leh lawk kan duhna lai chu Khawzawlah Pathian thu biak ena min seng luh vela Pathian thu ka sawi lai khan ka tawng hi a rang em em mai a, mithiampui tam takin sap tawng eng tawng nge maw ni le kan hre hman si lo a an ti fo mai thin a. Chu chu ka zak ve em em mai a, ka khat a ka ri bawrh bawrh mai thin a, chu chu mahse Upa ho te khan, pastor khan, e a training a Pu Kima hi a training mek a, chuvangin sakawr te pawh, sakawr te pawh hi, lawi te pawh hi han chhawr dawnin a tirah chuan cowboy te pawh sakawr chuang an chuang a, a zuang vak vak a zuang vak vak a thin thla thin a, lawi te pawh hi thunun sawi zawi an ngai a, in sawi zawi hnu chuan duh tawkin lei leh nan an hmang a lawi te pawh. Sakawr te pawh an sawi zawi hnu chuan an thunun hnu chuan a chung chuan nan an hmang a, ram za tak tak mel tam tak an tlanpui thin a ni. Chutiang deuh chiah chuan Pu Kima pawh hi Pathianin training a pe a, nakinah chuan a rang lo ang, a rang reng lo ang, in thlathung reng reng suh ila training a nih kha, sakawr hel ang i nia min tia maw? Ka ngaihtuah ka ngaihtuah thin a, ni e kan ai upa te tawng kha A dik riau a hriatna pawh hi ka nei thin a, tunah phei chuanin i ka tawngte pawh hi a rang ta lem lo a hriat theih a tun hma chuanin Pathian thu ka sawi bik hian hriat a har a nih chu maw? A kha a nia, chuvang chuanin hei thangthar ten thil reng reng ka awi lo kan tih tawp tawp te leh mi rilru a na dawn nge dawn lo kan hmuhpui miah loh te pawh na tak takin min han tih chu tlem chuan thin chu phei ve duh ang reng deuh thin ka ti mai mai a. Tin, keini kan chhungkua hi khatiangah khan hei TV te pawh kan en a ngei zawng te duh lo zawng kan nei pawh hian keipawh tun hma chuan ka lo rak ka lo rak ve thin TV en lai te hian kan duh zawng kan fak vak a kan duh lo zawng kan sel te hi heng te pawh hi ka nu hian min zilh nasa thin min hau ve nasa thin em em a hei hi chin loh thang a tha a tunah chuan mi em em pawh ni la ka ngawi mai a ka lo ngawih kha chu ka lo kal a lo ka ka lo ngawi ve thei ta zel mai a TV en na te pawh hian i hrilh kan hre vek ang a hetiang a tawng bawrh bawrh mai a hmel chhe si te ti kha ti kan lo tih te hi kawng lehlamah chuan Pathian pawisawi kan nia An duh a hmelchhia, an duh a palian, an duh a nute, pate ni bik chuang lem lo va. Chuvang chuanin khanga mi lo sawisel bawrh bawrh mai te hi tha hi ka ti lo a. Tin, thu kar deuh deuh kan sawi anga Mizoram Kristian te hi kan dal lutuk ta mai te pawh hi ka ngaihtuah ka rilru hi a na ve em em a, a chak lo ber rin a kawng a chak lo ber ka niang tih chu ka inhria a. I Mizoramah hian TV a rawn luh kha ka chhinchhiah thil reh reh hi kei chhinchhiah thei mi hi ka nia ka vawng ve thei khawp a, chuvang chuanin ram buai hma mi thil te kha ka sawi a, ka nu leh pa in an lo hriat tawh lo te kha an han ngaihtuah vang vang a, a ni dawn te taka tia kan sawi khan an hre chhuak leh thin a ni. Naupang te ka nih lai mi pawh hi thil vawng thei mi ka nia. Hei department ah te pawh hian Kei ai lal tak tak an tam lai pawhin uak kan han bei vel te pawh hian electric ramhnuaiah hrui kan zam dawn a, kan survey vel a, pawisa te min kawl tir a, secretary te min hmang a, ka zak em em a, ka chunga mi ten awm lai reng a kei nih kha chu ih ka chunga mi zawk te khan min hu ang tih ka hlau thin a maw. Mahse kan pu ten nang chu a thil ti chut chut chi i nia, i vawng thei a chutiang khatiang a nia an tia, tichuan labour te tehkhin nan kan lo la ta a. Tikhan ni khat vawiinah enge kan thawh tih kha ka ziak a, pawisa te kha min kawl tir a tih khan ka ziah fel fai lo chuan nikenah khan ka tal buai ang ka ta chip chiar thei ang berin vawiin ni angah hian labour pasarih kan la a, kan thawh chutiang khatiang kan lei tih ka ziak a, tuk leh hian helaiah chuan mi tam deuh a ngaih avangin labour tikhan sawm pasarih sawm pariat vel kan la a, a chhan chu kan hna te insiam zai a ngai a chutiang khatiang tih kha ka ziak a. Kan pu ten a tawpah chuanin le min ko phei ta a, tikhan i lehkhabu rawn keng la, file te rawn keng phei la an tia min ko phei a, tikhan kan han en tlang kan chhui kan chhui a, an keu an keu a, an nui san san mai a, lawmthu min hrilh a, pawisa te pawh kha kan hlawh bakah hei hi ha em a intia lawmana tan te pawh min pe ve thin a maw. Hmang kha insawi theihna lam a ni lo a, thil hi i ka ziak a tikhan eng emaw tihsual palh te ka hlo avang khanin khatiang khan tin min hmangaihtute min lo tanpui tawhtute ka ziah loh chuan nakinah khan harsatna nei ve ta ang se, kha kha ka chungah an vui thei an rilru na ve thei tih kha ka hriat avang khan khatiang khan va rul kher kher kha ka tum lam ni lo khan khatiang min lo tanpui tawhtute ka hmang hil anga thei ngil rilru nat nan an hmang ang tih ka hlau avang khan khatiang te ka chhinchhiah thlip thlep thin a maw? Kha kha ka ni zia a nia. Tin, kan sawi khan nichin a TV kan sawi zawk a, kan kal leh ta daih bawk si kha kan sawi leh lawk duh chu Mizoram ah TV a rawn lut ta chur chur mai a, tichuan Kristianna kan dal chho ta rawp rawp mai a, TV te kha a tha lo lam ni lovin TV hian kan nun hi min ei chhe nasa em em a Mizoram hi tichuan Mizo te hi chu dik tak chuanin kut hlei kan nia inhlei kan nia thil pawh kan thiam thei a chuvang chuanin Mizo te hi kan tlem pawh kan tlem a chumi hnuah chuanin mobile hi a rawn chhuak ve leh ta a rawn mobile a rawn chhuah tang phei chuan hurna leh sex lamah hian kan sang ta em em mai a kan hriat ngai lo kan dai ngai lo TV a kan va hmuh ang bak ah khan helaiah kan duh duhin computer te nau kan nei ni ringawt mai a maw? Heng te pawh hi pawi ka ti em em mai a, a chhan chu kei a pawi tih ngawt theih a ni lo a, changkan mahnia khawvel ram chanchin hi ni khatah ni sikhet hnih khatah kan hre kim vek a thil a thlen rual rual hian ti mai ang maw? Mahse Kristianna lamah kan dal em em a, kan chau telh telh mai a, Pastor pawh han sawi ta ila tawngka mawi lo a ni lo ang chu upa te pawh phone hi kan khawih ni leng thak thak mai biakinn ah lah ni se phone hi kan khawih a a nihna takah chuan kei chu phone hi biakinn ah hian ka keng lut a nih pawn ka switch off maw biakinn a phone khawih khawih te hi ringtu kan nih chuan pastor te pawh kan chauh anga upa te pawh hi a mawi ber lo a keng tawh lo se ka duh a. Tin, thenkhat phei chu fimkhur lo deuh phei chu an rawn bia a, ring a khan a ri reng mai a, kan en thup thup lo thei si lo biakin chhungah hian maw. Heng te hi a mawi lo, Kristian te tui tan chuan mawi ka ti lo lutuk a, ka chhungte pawh hi ka phal lo reng reng a, ka nupui fanau te pawh hi. Kan nu pawh hian a biakin a kenna tur chhan awm lo inah ka dah mai dawn tih ching in a dah hi ching a, kei pawhin inah ka dah fo a, inkhawm lai vel te chuanin thla te kan la kual a, kan ti kan ti thei dik takah chuanin zai pawl naupang in zai hi a awm lo sakhuana thil a nia, lak loh ngam cameraman te chu lo tih awm ta se a pawi lo ang a, kan ti sup sup mai te hi Mawi lo ka ti hiang te pawh i sim atan hian a tha ka ti a, khawmpui lah te pawn kan lek sup sup zel mai a, a patling leh ka thiam tak tak te leh ka ngaihsan awm tak tak te hian chuan ka ngaihsanna hi bo thin kan tak lo zia hi a langin ka hria biak inchhung te hi ringtu Pathian nung betu kan ni hian Mizoram te pawh hi in enfiah kan ngai ka ti kei chuan maw. Biakin ah chuan keng lut miah lo thei la ka duh khawp mai. Tu te pawhin kan lo keng lut thin a nih pawn kan keng lut a nih pawhin silent ah te emaw dah tal tai langin biakin chhunga a rawn ri koh koh mai phei chu a mawi lo hi ka ti lutuk a, chungte chu inkawmna kan nei tak ah chuan sawi awm leh awm lo pawh ka ngah ka hre lo a, mahse ka thinlung a khat sawina hun remchang min siam sak ah chuan kan sawi chhuak ve hrim hrim a, an zawm dawn leh dawn lo chu ka thu ni lo a. Tih theihna pawh ka nei lo, mahse an lo zawm ve thei takin khang te ka ka ngaihmawh zawng a nia maw? Tin, kan hun lai te leh tunlai in nih ang lo em em chu kan hun laiah te chuanin sawi leh sawi tawh nu nia, lehkha in lehkha te kan inthawn a, ngaihzawng te pawh kan lo nei zel ve a, lehkha te kan inthawn thin a, tin kan ai u val upa zawk te a rawn kal khap khap hi chuan tawng pawh hi kan tawng ve ngam vak lo a, kan inkinki a tichuanin ih a an awm reng phei chuan kawih kan haw tawh mai nge kan tia la leng chak ve em em mai la nula te kha thlahlel ve hle mai langin haw te kan chu a nula ten a ngati nge leng ru te pawh mi han ti tawngkam tha val u te hi kan lo dah sangin kan lo zah em em thin a maw tunlaiah chuan tawng mawi lo ni lo se a tleirawl an chin kum 30 hnuai lam te pawh hi val upa leh pa lo te tun nge khawvel hi danglam zel a kha kha chu a inher danglam ve lo thei lo a nula rimna te pawh hian ni se a insawi thei thei ah te a tawng tam tam ah te hian an tawng mah mah an tang mah mah zawk mai thin a tha siaman thangthar dun a ning lutuk a a lo tho leh se chu vawi 13 pawh thin an chiang tih hla an sawi ang deuh khan a nia maw a nihna takah chuan Pathian thu lama kan kal hi chuan ngaihmawh tur khawvel thil hi a ninawm a thih mai te hi chak chang kan ngah thin. Mahse, tu tih dan taka maw khawvel tukverh a kan dah ve hi chuanin khawvel te pawh hi la awm reng se, buai lo se ti hian ka tih chang te awm a. Khawvel tukverh a kan dah chuanin Pathian thu lam hian min ei lo reng reng a, khawvel hi kan ngaihtuah en kawng hrang hrang sumdawnna lam te, chhungkua te kan ngaihtuah a, kan ngaihtuah lo tur ka tihna chu ni lo. Mahse, Davida pawh tukverh a an dak a chuanin khatiang khan mi nu inbual lai kha a hmuh loh tur kha a hmu tlat mai ni. Keini pawh khawvel tukverh a kan dah chuan kan hmuh loh tur kan hmu a, benga kan hriat loh tur khan hla pawn mi taka hmuh leh benga ka hriat insualah min hruai lut a tih thei dik ka ti lutuk a maw? Chuvangin heng te pawh hi a dik viauin ka hria chuvang chuanin engkimah mai hianin ringtu kan ni emaw ringtu kan lo ni lo emaw ai upa te pawh hi kan zah kan tui kang nghak lai te pawh hi ai upa an lo kal chuan mama ka lo hmanhmawh em in thal hmasak tir rawn ti rei deuh kan lo nghak ve tang tang tawh a mahse ai upa te kan zah em a awle kan tia ti kan tha takin kan tia nang mama nang I ngal chaka nangmal muma min va lei teh kuhva meizial min va lei teh an tih lai te khan kan va lei sak a, tichuan kan pe a, e i van tlangval i hmel a tha mang em in tia kan lawm ve em em kan nui chan chan thin a maw? Aw han chhunzawm zel rawh. Tichuan i naupang kan nia min tir a tikhanin kan lawm ve a, i va hmeltha i va tlangval min tih te kha kan lo lawm ve thin a. Khang kan hun lai leh tun hun lai te chu tun laiah te chuanin dik tak chuan naupang te deuh pawh hi kan tir hlei thei tawh lo, kan tir ngam lo a, va kal lawk teh pawisa ka pem che cheng sawm cheng a ka pem che kan tih loh chuanin mahni fate lo chu tir pawh kan tir ngam hlei thei tawh hlei ni emaw le ka ti. Chungte pawh chu dik kan ti vek ka ring a, tuna kan tawngte la ngaithla leh turah kan ngai a, hengte pawh hi mi huat thu ka sawi lo turah chuan ka ngai a, hengte pawh hi a inzir ve thei viauin ka hria a, tin thil dang leh pakhat kan naupan lai khan mi kan tihbuai a, sualpui kan nei chuan kan nu leh pa ten e kai mi sual reng reng suh, mi te va tibuai suh ngat tinge va sual ve ti tawh reng reng suh. Min ti thin a, tunlaiah chuan i ngam nang e, i va dawi ve, tek ve ta che, nu leh pan kan ti ta vek a ni mai maw? A dik i tih, nang pawh i tih ka ring a, chu chu a dik an ti vekin ka ring in kan nun hi a indanglam zo ta em em mai a, i chuvang chuanin hengah te pawh hian i kan fate kan zirtir danah te pawh hian kan inzirtir dan a inang lo a, keini pawh engmah tling lo mah ila kan nupa hian kan ti ve kan fate pawh an naupan zulna pawl khat te mi lai te khan an lo intibuai ve thin a, ti reng reng sum in ti ngai hlei nen tih reng reng suh ka vaw mai ang che ka vel mai ang che kan ti thin a, Mahse kan tih hi a lo pawi dawn ta a hriatna ka nei chu kan fate hi mi aiin an zak zumin an zum zuk ta tlat maiin ka hria maw? Kha kha kan tih dan kha a lo in ang si lo a, nu leh pa theuh theuh khanin kha kha a nia, khan te kha kan sawi duh a. Tin, kan pakai zel ang a tikhan tawi te te kan pakai zel ang a. Pu Ke Hmingliana rawngbâwl tu lâr êm êm mai palianpui mai kha kha sangkhat zakua engtik nge sangkhat zakua sawmriat leh sawmkua leh thu vel ka chiang a lo kha lai ka kum chu sawi kher kher pawh a ngai lo va Mizoramah chuan a lâr na ngiang mai a maw Pu Ke Hmingliana hi a cassette pawh hi ka la nei kim vek a tape recorder kan nei tawh lo va. Tai te, tel lovin tih te, Jakopa Pathian tih te, Sunday tuka an hlim tih te, khatiang khan a a tam ka sawi vek siang lo vang. Tuna pawh hian kan laka maia cassette kan nei kim a, chungte chu kan sawina chhan kher kher chu Pu Ke Hmingliana hi midang pawh an tha lo ve, an fel lo ve ka tihna lam chu a ni lo. Mahse Pu Ke Hmingliana hming kan lak chhuah duhna kher kher chu a hun lai khan chanchinbu te an chhuah a, Ke Hmingliana hi thu an sawi a, an sawi rei tial tial a, tunah hian kawrte phelhin ring chhungah lut se tih khan tum hi a huphurh awm hmel keng tung a tih te khan an chhuah thin chanchin bu hrang hrangah khan maw tin amah hi a lo palian ve bawk a, tin a hmulphurh te a lo chhi ve a, ring chhungah lut se ka tumpui tur ni se ka tum huphurh zawng tak a ni tih khan chanchin bu khan fiamthu deuh te khan Amah kha Pathian thlarau khan a hruai nasa a ni chu maw? Chu lai chu kan sawi duh lai taka chu tikhan camp te kha an buatsaih thin a, tikhan camp ah khanin an lut hum hum mai a, mi hausa tawn taw te mai ang. Aizawl ah mi te pawh kha kha mak khawp mai khang hun lai khan chhuatah te khan an mu ve lo thei lo a, seat duh dut dup nuam tak tak a mu, saidung var khum a mu, awm a mawi te pawh kha an nia mahse Pawke Hmingliana kha a mak ropui ka ti em em na chu tikhan camp kha chhawng tam tak kan nei a, ka hriat sual loh chuan ticket te kha an siam hial a ni maw? Lut tur khan tam lutuk a ni. Chu chu Ticket te pawh kha pawisa in a inlei chhawn sak a ni maw? Kha kha nang pawh ni hriat ngai ka ring lo, kei paw'n ka hre ngai lo tun hnu pawh hian. Kha kha thu dik a ni tlat sia maw? Pu Ke Hmingliana chu a boral tawh ta a. Chu chu Pu Pu Ke Hmingliana hi a nunah hian amah hi a tha e vanram a kal dawn e chutiang khatiang ka tih lam a ni lo a, ka sawi duh lai tak zawk a chu a nun a tlawm tih lai kha a nia maw? Tichuan Pu Ke Hmingliana chu tikhan a hun hman a hun hman dan a ni a, tunah te pawh hi milar tak tak an tam mai a, kan sawi kher kher pawh tulin ka hre lo, Pathianin a hmang hlawm khawp mai a, a hmang hlawm a ni. Speaker tam tak an awm. Mahse Pu Ke Hmingliana nuna zir tur tam tak ka neih te hi a awm ve a, midang tam tak pawn an nei ve ka ring a. A chhan chu Pu Ke Hmingliana kha tikhan an lar a, ticket te pawh kha an siam a, an kha kha mi kha an tui hal lutuk a, Pathian khan a hman vang te pawh a niang a, tikhan ticket te pawh kha an siam kha, ticket an siam kha hral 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 lo a, mahse ticket kha an siam a kha camp lut duh lutuk khan an lei chhawn sak tihna a ni chu maw? Tin khan an ti thin a ni. Chuan I ama sawi ngei pawh tunah hian cassette kan la nei ngei a, mahse tape record kan nei tawh si lo a, kan nu nen pawh kan sawi kan sawi thin a Pu Ken Hmingliana hi. Tichuan hei tunah pawh Pastor te upa tam tak Mizorama kan awm a rawngbawltu tha tak tak vek an ni ka sawi sel lo. Mahse Bible kan en chuan khawvel zawng zawnga kal ula thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha i hril rawh u tih thu kha kan hmu ni maw? Chu chu kan rawngbâwl dan te pawh hi kawng leh lamah chuan Pu Ke Hmingliana sawi kha i a dang chu kan sawi tho a, nakinah ka ka i ka haihawt si ka sawi hmaih ka hlau sia. A ram thim ram ro kan vei ve e kan ti emaw ni tum tawk van ziamah tih ang deuhin a ram thim kan vei tur a nia Pathian thu ah pawh ram thim ram ro a kal turin Pathian thu paw'n min ti a dik alawm. Ama ram chu chu tih rual chuan He tah hla te khua te i va vei a, hla tak te i va vei a, kha kha tha lo ka tihna lam chu ni hau lo. Marawh chu han ngaihtuah chiang teh, ram thim i vei laia i mittui tla a, i tah zawih zawih lai khan i inchhung kha han en leh teh. I rizai ko tlanga khan han dak chuak te in chhunga khan ram thim kha chan chuangai kha an lum phung mai lo mo atia mo a star mona te khan chung te chu han ngai tu chuan ar adik ka ti em em mai a chan chu ni e hla te khuwa kan veia kan tapa mi te kan veia ma se kan in chhung ku kha alo korong sia lo nget ve sia i khum lai zola tang khan rizai ko tlang tang han dak chuak te in chhunga khan ram thim ve ngai em em te kha om lo mo te po kha ati khang te kharo pui ka te puke ni liana ka mo a soi di ka ni tin e en biak in thlen thak lo ang chi te KS kan ti te zong ngai ve te nu le pa te ina leng lo ang chi te kha ve em mai ni a tha sa te chu kan in hrila Pathian thu Sunday lo nia in rin zan te kan in khoma biak in an thleng pha ka ma se biak in thleng ve phak to lo sual in aman khur thuk taka tang ho te hi ka vei lo sei si lawa en ting le niang o ka te ka tong trai thin Pathian he na hian tuna chuan ati dan ka hre ve ta ka ti a ti chuan ke e te kha i khan for pui tur ang khan kan thlem kual ta a kan zung kual ta bong kon vela sawn kan ding wang wanga ati ti chuan for pui tur ka zonga ma se for pui tur reng reng kha an lo om lowa a chan chu necktie nen kor chung nen chuan mi min za tlat min hlau tlat for pui tur reng reng ka hre lo ka mang ang le ta em em Pathian hena ka tung tra ka vei te khan ni bok si chan chua ka ka du te khan ni si atia ni chu chu ta chuan i ati dan tur kha hre chuak ta ni heng KS kan ti te zung la vei kan ti te ru ru ching te bul om tur chuan an mani anga thom hnut che te i hak ve ngai ta kot te kha da tha ka ngai ta ka phe khok moi ta ka kor moi tak te ka ka si tha ka ngai tlat a chan chu kha tiang singa tel tur chuan an mani anga va om ve ngai ta ta lom atia thom hnut che te kanin bela tum khat chu ti chuanin i ka kor kha ka jacket te kha kan ben khak thaka bong kon ve na son an tam ve sina tia mo e poisa tamania nula te ka mu khat poisa tamania poisa lama chuan eng balung ngai chak lawang tunge for du kan ti ta ti lam for pui tur tun lo tam na ngiang maya ti along chuan for pui tur chu ka mu ta a ti ta chuan for for tur chuan in le kanin sia ma zu te khan kinga hlomina ti chuan thil ta malam khan ka soi to le to lo ka selawa ka lo soi to ni pon ka soi non le ma sa tu na chi sia rang he chuan ka soi lo mai thaya mo chuan in le khoi lai ngai neng o ka ti karil ro zam ve li tu ka ka tiang pui tlin te nula te ka tianga for pui tur kan som chu kan han tlan thata taxi te kan hayar ve ya ti ti chuan khu ta tui ria lama kan tlan tha buông bang la ipanang kan te buông bang la chu kan han pan ve ta a ma se buông bang la khan lo full ton lo khat lat maya e hun khalaya mi for ho te po khanin helaya chon si tom to lo kan buk vek to lai chu mun om lo hun dang zong ro min lo ti a ti mo e ani tak mo kan tia ter u ram dang i zong liang u hun dang zong liang u kan tia ti khan tui rial lama khan kan tlan thara zela kor te tak te dai tam rem cha tak mai hen motor park na po kha lo rem boka ta chuan motor kan park ta a chuan kan han chuk sang sanga ti khan zu te kha an han la tha a ti khan zu te khan an in vela ka va kal sana ke chu ka va bok khupa Pathian hena ka trap zoi zoya lalpa ke chuan thu ka soi thiam don lo hen mi te hena nangman thu soi zo kang chu o ka ti a ka Pathian hena hen ka tong trai na soli to ka ti po ke se ta kha na soi ve ka ke se te po an nei nualin ka ring mi mo chu chu ti khan ka va kal sang thin an bula ka va kal le thin kar tingai kal sani kal san lokal ro zu ti ron in ve thui thui da che min ti a zu in ve pa ngai tu ra min da atia a bia lo chu ka in thei lo tlat ka ti an oi ve na samaya ti chuan ka va kal sang le thin ka va tap le bor borelal pa ka hu phur e mai nang man thu soi ro heng mi te hen a yan o chon chua tu rei du te khan mi e helai ram noi tai ta ma ka kan kala ta sia soi tur eng ma ka hre lo ke chuan o i chial lo hian lalpa soi tur ka hre lo kan ti thin kan tong trai le thina Zan a lo rei ta viau mai a ti. Zan a lo rei ta viau mai a, tichuan sawi tur te lo awm tawh lo va, khua kha lo vawt ve tawh bawk si a. Tah chuan an thinrim ang tih pawh ka ring, mahse sawi lo thei ka ni ta si lo va. Tah chuanin inpuahchah kha a hun ve tan tawh bawk sia, zu te kan lo nam ve tan tawh bawk si kha zu te an in takah chuan aaa engtinge kan awm zel dawn an ti a, kei chuanin Pathianin a hmangaih chu ni, Pathianin a hmangaih thu chu in hnena puang turin min ti ni. An thin a rim nasa ta lutuk a ti. Tinga tinge chutiang kha chu inah khan i sawi mai lo va, ngatinge min bum a, heng thleng thlengah min hruai a, an tia min chhuah chhal ta a. Inah kha chuanin a lut a chhuak zu rui an tam bawk si a, ka sawi ngam lo a ni alawm, sawi lah min zui duh dawn bawk si lo va ka ti ve ta a. Tichuan an ngawi ta reng a, Pathian khan ka ti ka aw ka te malsawmin thu ka sawi zel an ngaithla ta reng a, tawng pawh an tawng ta chung an lo ngaithla zel Pathianin hmangaih dan zawng zawng kha kan hrilh ta a a ti alawm. Tichuan mak deuhin tih danglamna a lo thleng a, tikhan an khur ta zawih zawih mai a, Pathian thlarau khan a man aniang a ti mai a maw. Chuan taxi te kha kan haw lamah an tawng ta dawt dawt mai an rak ta chul chul mai a ti zu rui rak be lo khan a tia maw. Chu chu i ka tawng hi an hre leh vek dawn a mi in ngaithla tu te chuanin hming pawh ka sawi mai anga a pawi lo tura ka ngai a Lalhriat pui ning ka hria ka hriat sual lo chuan chu chu chung te pawh chu a hmel tha tlawn tlai tha maw chu chu piang thar a chhan chhuah te zinga lar ber chu ni ta a chuan hei a kiset te pawh zai ke ni pawh kan la nei kan ngai sang em em mai a a hmel te pawh a chhe lova tlawn tlai tha chuan a zai mi kha ni ta bawk a Lalhriat pui chu chung te pawh chu I khang a tuna ka sawi hi mi pawn dik an tina pakhat mah ka paih bawk lo thu dik a ni bawk a ka sawi hi chu chu i an piang thar chho ta ti khan marawh chu mi hian lar reng thei lo a an ni pawh hnah hlui hnah thar in tha la a rawn thlak an ti hlaiin a tiang deuh khan thlak tu te midang an lo kal ve leh zel a kha kha midang te pawh fakna tur tam tak an awm mi tha tak tak mahse Pu Kengliana chu chanchin te Kisetah te kan ngaithla vek a, va inkhawm ve lem thin lo mai lang, va kal lem lo mai langin kan nei kim bawk a, kan ngaithla ngun a, ka bel em em mai a. Khang kha a chhan chhuah tum dan te kha a rorum ka ti a, biakina thu va sawi ringawt chu a awl sam a, kei te pawn kan sawi ve mai, Pathian thu te kan sawi ve bawrh bawrh a. Mahse ni chuan hmangaihna tak tak nen mi huat pawh hlawh pawi ti lovin thawmhnaw chhia a inbel a ti khan a chhan chhuak tam tak a chhan chhuak ve maw tih lo theih chu ni lo lawm. Van lam a hruai thlen dawn leh dawn lo chu tuban kan hre lo va, mahse Pathian bel ngai lo te, Pathian mi ni ngai lo te, khatianga KS tena Pathian lam hawia biakinn ten han kal ta ngat mai a, an han piang thar chho a, sual rawng an bawl tawh lo te hi ropui ka ti lo thei lo a maw? I a ropui ka ti khawp mai a, tin chulaia Pu Ke Hmingliana hming pakhat i a tih kan lak chhuah duh chu tunlaiah pawh hian hei kohhran hrang hrangah te pawh hian kei chu ka ei lo va, amaherawh chu I khatianga ka ei lo lo tih ngawt te kha ka sawi chawng khan ka awi lo, ka duh lo chuti ka ti lo tih hi misual ber awm dan a nia. Chuvangin mahse ka rilru hi chuan a awm ka ti lo a. Pu Ke Hmingliana hianin a rawn tih chhuah tak ka chu ka chiang a. Pathian hian a tawngtai ta mual mual a, Amen dawn hnaiah hian Amen dawnah khan i lawmthu te sawi chungin tih hi a rawn a rawn ti chhuak ta a ni. Hei hi a ni a, tuna ka tawng ngaithla tu zawng zawng Zoram dung leh pawl khawvel ami pawh hian ka challenge ngam a, Pu Ke hming hian a rawn tih chu a nia, ka chiang a, ka bel a, ke set kan nei vek a maw? Chu chu ka sawi duhna chhan chu thil hi chu a tha hi chu in lak a in entawn hi tha ka ti khawp mai a. Amara chu Pu Ke Hmingliana pawh a dawng a, a sual kha kha dik lo ve ka chu ka va ti tawng tawng thei lem lo va. Pu Ke Hmingliana pawh khan i a ti dik lo a hriat dan ka nei kha lai te. A tawngtai lawmthu Pathianin a sawi mawlh mawlh a sawi a sawi tawh a, mamawh zawng te Pathianin a dil a dil tawh ta a. A tawpah chuan a nih leh ka duh tawk mai nge i sul hmingin ka dil a che tih mai kha a tawk tawh lai khan lawmthu kha a sawi mawlh mawlh tawh si ngatinga tawpah khan hnukhar dan lawmthu te sawi chungin a tih kha a rawn ti chhuak ta maw? Tuna tunah chuan Mizoramah pawh hian hei keini kohhranah te pawh hian a nia. Tih ching an awm ve nual mai ka lo ngaimawh thin a, kan nu kiangah phei chuan tawngkam u chuak lutuk a nia. Ih tehkhin nan chawhmeh te hi kan thenawm ten min lo pe ta eng emaw chawhmeh kher lo pawh min lo pe ta a, tichuan an inah te ka va leng ta a, thil min pe tu te inah khan kan titi kan titi ta a. Kawngkhar ka chhuak dawn a, kan haw leh dawn a, mahse an thil min pek kha lawmthu kha ka la hrilh, ka la sawi miah lo tih kha ka inhre chhuak thawk a. E, ngaw rawh kha, i thil te kha min rawn pe ka van lawm tak em? Ka va ti ta kha chu tawngkam dik tak a ni ta a. A tir chu kan inkawm reng lai khan enga tinge lawmthu ka lo sawi miah lo a, i chawhmeh min pe tu te, thil min pe tu te inah khan kan chhuak dawn u, ka kawngkhar kan thleng tawh zet a, mahse ka rilru khan A lawmthu pawh ka sawi re re lo tih kha keimah inthiam lohna a awm a, a kha hei chawhmeh te khan i rawn pe teuh mai a, kan lawm tak tak a ni ka ti e, chuti kha ti an ni khan kan inchhang ta, khatiang khan khatiang tur kha a nih lai khan Pu Ken Hmingliana'n a tawp a hnukhar nan lawmthu te sawi chungin a ti a, heng ah te pawh pastor te upa ten an hmang nasa a, hman deuh khan TV ah te pawh I mithiam ho khan TV ah khan an thu khawm a, an ngaimawh thu leh tawngkam u chuak, tawngkam dik lo a nih thu khan rawn sawi tawh thin a, kei pawn TV ah ka lo thlir a, tu te nge ni TV ah inkawm ho chu ka hre lo a, ka sawi zawng pawhin an hre uai uai vek anga miin maw? Heng hi chu chin loh a tha ka ti a, mahse an ching a nih khan ka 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 huan thlai pawh a pet lo, ka pawi an sawi lo mahse Tawngkam dik lo deuh hlek a nia, Pu Ke Hmingin a rawn tih chhuah hi kan la ta sup sup mai a, mitin mai hianin hei hi chu pastor te pawhin an tawngtai ka hre thin, ka haw lo a, mahse hei hi chu tawngkam dik lo a nih na lai chhan tak chu lawmthu a sawi chu kan tawngtai reng rengin lawmthu sawi loh hi kan awm ka ring lo, kan tawngtai reng rengin lawmthu te kan sawi kan mamawh zawng te a engkim malsawmna te kan dil kan dil tawh tho a, tawpah khan kan thusawi zawng zawng kha I min tih ngheh rawh, min tih leh hlawhtlin sak rawh aw i tiin i hmingin ka dil a che kan tih kha tawk mai lai khan lawmthu sawi theih hi lang zia zang a, lawmthu te sawi chungin tih kha chu tul lo ka ti ve deuh mai mai ka ngaimawh zawng a nia maw. Chu chu te pawh chu a ho mange ngaimawh zawng te pawh min ti te pawh an awm mai thei a, tawngkam dik lo leh u chuaka ka hriat avang khan kha ka chu ti lo thei lang chuan Kan mamawh zawng kan dil tawh kan tih tawh chuan tawp tawng chuanin a hmingin ka dil a che, kan thil dil zawng zawng kha tawpah a min tih hei kan han chhuak a, ani chu aw min rawn tih hlawhtlin sak hram rawh aw kan ti thenawm ka veng te pawh engmah party thilah te pawh maw kaw thil dang dangah pawh aniang chu ani chu kutah ka innghat ania min rawn hre reng rawh aw ka lehkha rawn theih luh kha te kan tih kha ka chu tawngkam dik ani kan tih tawh lai kara Lawmthu te sawi chungin ti hi chu a naupang deuh ka ti mai mai a, ka ngaimawh em a ti lo thei lang chuan a dik chhut thiang mai langin maw ka kha kan sawi duh a. Tin, chu lo leh ah chuan ka ngaimawh deuh mai chu Bible pawh hi duh pawn min rawn challenge chengin Bible hi ka chhiar chhuak ve nual a, ka farnu hi kan sawi lawk anga tawngkam mawi lo ni lem lo se tuman mawi lovah min ti lo se Ka farnu Lalawmpui chu tuikhuah tlangah pasal fanau ten an awm a, khu khu kum in zah chiah nge ni ram buai buai lai si a kum a kum zat ka hre sang ka chakawr 70 leh chu a nia, khu khuan a kum zat Bible a chhiar chhuak tawh maw? Chu chu hawrawp pui hawrawp pui leh hawrawp tein a ziak chhuak vek tawh maw? Hman deuh khanin a rawn kal thin a, kei hi chhiar tam ka lo inti ve thin a, min rawn tlawm min rawn tlawm ve hman deuh lawk khanin Mawm Bible hi vawi zan e chhiar chhuah tawh leh ka ti a, ka chhiar chhuak vak lo hi ti mai thin a, ka lo zawt ve thin a, chapo rilru deuh tak khanin i zai emaw i chhiar chhuah leh ka lo ti a, min zawt min zawt nana tan nge maw Ukima chu i tih le, nang in zan e chhiar chhuah tia vawi 13 chauh ka ti a, e Nang ai chuan ka chhiar chhuak tam deuh ni chu ka kum zat ka chhiar ka chhiar chhuak tawh a, hawrawp puiin ka ziak chhuak vek tawh bawk a tia. I khai a, Pathian thu pawh hian a lo chapo thei dawn khawp a nih hi a, a mi te ngawi mai mai a, u zawk khan ka lo challenge vel a ni sia ka rilru chuan tumah hi ka sawi leh tawh ngai lo ka Bible chhiar chhuah zat hi a zahthlak lutuk emai ka tia tumah pawhin ka zawt ngam tawh lo a. Chu chu kha kha kan sawi lang lawk duh a, chu chu tuna kha ka rawn sawi lan nasa eng atinge i nau chanchin chu i rawn sawi kher kher a, Bible chhiar chhuah zat chu ngatinge i rawn sawi kher kher a an tih chuan a chhanna ten kan pe nghal ange. Bible hi ka lo chhiar ve tual tuah a, kan thih reng reng te hian kan infak vak a mihring te hi. Tin, Vanram kal tura kan in dah vek reng reng a mi reng reng hi maw. Heng hi chu a chhungte tan chuan ngaihthlak te pawh nuam anga pawi ka tih lam ni lovin i mi tin hei kan thih reng reng te hian Pathian hun ruat a kal ve ta a nih hi Lalpana hnenah hruai ta tih hi kan ti deuh vek bawk a eng pawl pawh hian maw mahse chu dawt dawt a nia kan ti ang nge dawt kan ti ang e a chhan chu pastor te pawn duh leh min rawn ti se ka chhang ve peih a i tehkhin nan Kan thih hun tur hi Pathianin a ruat reng reng lo a. Chumi chu hausa se, chumi chu rethei se tih hi Pathianin a rel reng reng lo. A ni leh piangsual te Lal Isua hun laia khawvela mihring a rawn chan lai khan zawhna an zawh khan hei hi a nu in nge tisual a pa in tih te khan zawt a nih kha. A nu in a tisual a pa pawn a tisual lo a ti Lal Isua khan maw? Tlat mai na. Chuvang chuan tam tak chu Pathian malsawmna in dawngin hausa nangni chu te pawh kan tia. Chu chu pawm pawh nuam a ngaihthlak pawh nuam reng a ni. Han hausak deuh sum ten nei chuan Pathian malsawmna tih mai awl a. Vawk te kan vulh thut kan vulh a, lo te kan nei a, sawhthing te min an thar deuh deuh chuan Pathian malsawmna tih a awl. Mahse kan rethei viau chuanin i kha lamah chuan Pathian kha pu leh chu kan leh thei leh tawh si lo, kan thana leh tawh si a. Chuvang chuan mi kan thih te hian reng reng hian hengah te pawh hianin then chuan Lalpan a hruai ta a, kan thih hun tur chu kan pumpelh thei si lo an ti hi. Kan pu a pumpelh thei tih hian i khawvel zawng zawng tunah hian kan chal asin kan cho ange aw, tawng mawi lo ni lo se mi zawng zawng hi kan chal en ange. Thih hun hi a pumpelh theih loh an tia, pumpelh theih kan ti ange. Bible kan chhiar ah chuan Bible kan en chuan mifing chuan thil tha lo hmuin a biru thin a a tia. Mi a chuan a tawn tlang a tawrh phah thin a ti a ni maw? Chuvang chuan thih hun pawh hi a pumpelh theih dan a awm a, tehkhin nanah mi an lo insual luih luih ta maw, zurui te an lo awm ta, zu hmun sa hmunah te kan va kal ve chuan Kal miah lo ila him dam taka awm tur kan nih laiin kan va kal ve chuan an buainaah khan kan va tel keimahni pawh kut min thlak ve a, khangah khanin i a hun lo ah kan ti dawn nge ni, kan va tawn a zir zir zel khan mahse Pathian hian chuanin mi bik kha chu ka sawi lo ta maw? Mi bik chuan awm ve ta ni, mal i chutiang a nih lem lo chuan hei hi mawi hi naktuk ah thi rawh se, a hei liana hi naktuk chu la thi rawh se, A ti lo reng reng Pathian hianin a chhan chu kan tawng kan tawng a vawkpui pa vava chuan ek hring a tawng thin tih ang chiah mai khanin a ni leh mi hi Pathianin kan thih hun ruat ta ang ni sengin a ni leh vawiini ah hian bus a accident a an nupa in an thi a kum hnih mi kha a thi lo a tang tlat mai ni. A ni chuan Pathianin kan thih hun a ruat si chuanin Pathian chu a va biak tlak awm lo ve a va nun reng awm ve. An nupa a motor accident an thi a, naupang chauh a zuah chuan Pathian chu bel tlak a nih dawn lo hi tih theih tur a ni tla a ni maw? Chuvangin mite kan vak a tehkhin an sawi tawng khan mite pawh bomb an kal a, bomb an keng a tikhan an intipal a, Pathian khan sangha ka bawm tir anga tikhan bawm ka ken puah tir anga a kut ka bul tir ang a ti reng reng lo Pathianin. Chuvangin hengah te pawh hianin kan ngaihtuah chian chuan Pathianin a hun ruat a ti sia pawh a pumpelh thei si Pathian rorel leh a thil rel chu pumpelh thei ka tihna lam chu a ni lo mahse kan thi reng reng a tin a hun loah a thi thei lo kan tih te hi a ni lo reng reng a hun loah hian a lo thi thei dawn a ni. Chuvang chuanin i khatiang khan a nia i mi buaina te kan va inbar luh chuanin kut te pawh kan tuar ve fo thin a, khatiang khan kan tawrh lo tur kan tuar thin. Chuvang chuanin kan thih kan thih Pathian chuan min hmu vek khawvel a mi zawng zawng hi khu khaw chu hausa deuh se, khu chu rethei deuh se, khu chu hur deuh se, khu chu hur lo deuh se a ti dawn lo reng reng tu mai Pathianin. Tin kan vak kan vak a. I kan kal a, kai kan zawng a, kan dap kan dap a mitin mai hianin chu chu kan va kal a, mahse khuar te kan lo rap palh a, kan tlu sual kan ke te kan bin sual ta a, khatin deuh khan a nia, tin mi bik te chu kan sawi thei lo ka tih tawh kha, mi bik te chu Pathianin a chu chu malsawm tlak a ni a, ti mal kan sawm teng te pawh a ti anga, Zopa te pawh mal a sawm a tiang khan a vur nasa malsawm nen vur a, Amaherawh chu mi tam tak helaia kan thenawm te a an hausak em em lai kei ka lo pache em em mai kha tiang kan Pathianin Ani hi hausa se ni hi re thei se min ti don lo. A hei hi chu i te khin an pa te pawh kha hmanah ei sual an awm a ti khan an mang deuh vek a. Naupang kha kha tiang te kha Pathian ruat a ni lo a, an thil ei khan ei fuh lo ni mai a. Chuvang chuanin an thi an vanduain an tawk an thi ni mai a. Kan thih hun hi a pumpelh thei re re lo tih chu dawt chiang tak a ni tih hi Bible atanga ka chhiar ka chhiar pawh hian Genesis atanga thupuan ka chhiar pawh hian i ka chhiar leh thin pawh hianin Pathian hian kan thih mi tam tak te chu ruat bik chu a lo nei mai thei. Mahse chutiang a nih loh chuanin kan thih te pawh hian tawrh thiam kan ngai a. Tehkhenah Pu Zadawlte pawh mitdel chungin Pathian thu Mizoram dung leh vangah a va vaipui a. Mite pawhin Pu Zadawla hi chu A, i kalna piangah khualdar an vua a, an tlankhawm ruih ruai ruai in ṭheh dur dur a, i chan ang te chu chang ve dawn ila Pu Zadawr, kan chak ve lawm, kan duh lawm, an ti a ni. Pu Zadawr bulah khan Pu Zadawla'n, E kha, in ngaihtuah chiang lo aniang a, ka chan ang hi chang ila in duh maw ti aw, duh dawn lo a ni, Pathianin a chawimawi che em alawm, an ti a ni. A ni le, ka chanchin kan sawi ange aw, a ti aw, ni ngaithla ṭhap mai. Pathian ram pawh chuan Mizoram dung leh vang chu kan thu ta a, mahse kai ka ngai a tikhan hruaitu ka ngai a, tichuan Pathian thu ka va vaihpui lai pawh khan mite tan tam tak tan phurrit chu ka ni tho tho, miten min vel a, an tawng te pawh ka hre ve thin tho, hetiang mit dil vak vak mai a buaithlak inah tawm mai mai se te pawh min ti a. Tin, ka unaute paw'n Pathian rawn kan bawl dawn tak tak pawh khan Zadawla hi chhungte chhungkua min timualpho tlo a nih hi, mit a hawk dak vang mai mai nih hi te pawh min ti a, a mit dil hawk dak viau ta pawh i ka hre ngai lo va te pawh tia khitah Khawzawl kan lai paw'n an nui dur dur a, ni e mit dil si Mitdel hawk dak pawh ka hre ngai lo a, ka unaute pawn mitdel hawk dak te pawh min ti a tia. Chuvang chuan a tawrhna zawng zawng kha an sawi tak tak kha chuan e Pawzadal min ngaidam rawh, min ngaidam rawh. Kan lo hre lo ni. I malsawm dawn lai chauh kan hmu a, Pathian an chawimawi lai chauh kan hmu kan lo it ve lo mawle an ti a tia amah khan a sawi ram tinah Pu Zadawla'n kha thu kha maw? Ni e, mite pawh an hausa Pathian Te chu ani te chu Pathian rawngbâwl awm reng alawm, a building sum te pawh Pathian ram pawh pe tam awm reng alawm, Pathianin mal a sawm em alawm te pawh an ti ve fo hei mihring te pawh tunlaiah pawh hian maw tiang te chuan Pathianin mal min sawm sak sengin keini pawn kan ti veng chu tih tawngkam te pawh i awm ve thin a ni. Mahse chulai taka ka sawi duh lai tak zawkah chuanin mal Pathian malsawmna dawng tlak hian kan nunah hian a awm em? Tih hi inngaihtuah ngai ka hriatna chu hmanah khan kan inkawmna khan ka sawi tawh tho a, Pu Lalsinga kan tih te pawh khu hotel a simsa neitu te pawh khu kan i hriat chian ka pa te thianpa nia in te pawh ka pa te pawh sak a nia a hah em em a ti khan sahbawn te pawh sukhlo te pawh ti khan a phur a bawm rangin ka hnungzang te pilh diai duai a thlan al vel a tia sawi a. Khatiang khan Pu Sithangkima kan tih tunlai mi chuan an hre vak lo, tun hma chuan a lar a sipai bel nawt te pawh a nia, khu kawng hri chhawng tam tak a ni, khu bazar bung kawn a in a nia, khung te pawh khu an ha em em a tiang khan Pu Laldai lo te pawh ka sawi tawh tho a, ka sawi nawn leng a, khang khum te pawh khu ka pa thianpa ve ti mai ang. Ania an inah ka pa hi mistiri ka tih tawh kha thawk thin a. Khungte khuan in siki vel duli hlep in Silchar a mi buhfaiin la Aizawl an hralh a tlaivar pap pap a, mut mu pawh tu a ngai hlen em? Pu Pu Laldai lo a tuna i LPS neitu hi maw? Khangte kha kan sawina chha kher kher chu i a chhan chu an hah let tuk ta mut mu pawh an hmu lo a, mittui tla tak meuh meuhin Bible ah a sawi ang khan Mittui tla chunga tu tu te chuan buhfal takin hlim takin a lo haw leh ang tih ang chiah khan miten nasa lutukin thi leh tha pawlin an thawk a. Helaiah Pathianin a vawrhsana chawimawina a pe chho ta a, tin Pathian a pek kher pawh a nih lo ve thei tawh bawk a. Malsawmna an dawnga tikhan sawhthing te an ching tel tawh miin tikhan a to kum a lo nia, dinchhuah nan te an lo hmang a, motor pahnih pathum an lei ta a. Chuvang chuanin Kan tura hi Bible in tura seng a tih ang deuh khan kan tura hi kan seng zel dawn a, chuvang chuanin miten an lo tuar an lo ri thei a, a tawpah malsawmna an dawng hi a par hi an par kan hmuh an par ka va thliah sak ve kan chak hi chu kan in enfiah ngaiin ka hria Mizo te pawh hi maw chung te pawh chu nia. Chuvang chuanin i ka sawi thiam vak lova, ka sawi fuh lo mai thei a, kan thih hun apianga a thihna pumpel thei si lo kan tia, pumpel chu pumpel theih chu chin a awm a, pumpel thei lo chin chu awm teh reng e. Khatiang ang dam lo ti lo te, a TB te cancer kan ti te khatiang ang stroke te phei pawh hi stroke te chu tam tak pumpel thei awmin ka hria mahse cancer te pawh hi pumpel theih tam tak a awm ang a. Hi dik tak chuanin zuk leh hmuamah te pawh leh kan ei in zir te pawh hianin kan tuar ve thei bawk a, kan ei luat te pawh hi kan pumin a zo lo a, pum nat nan te pawh kan hmang ve ang bawk khan chuvang pumpelh thei chin awm a, pumpelh thei loh ngiang hi chu a awm ve a, chuvang chuanin kan thih hun te pawh hi kawng leh lamah chuanin pumpelh theih miah lo te pawh a awm ve thawng a, tlangpui thu chuanin hemi kan thil tawhna zir zir hianin I kan tawng mai mai a, chuvang chuanin pastor te chuan varam kal tur chuan kan han in an han in vui vek lo thei lo va, chuvang chuanin a Pathian hian chumi chu a i a a duhsak bik a hmangaih bik min duhsak lo keini chu ka tawngtai ka tawngtai a min chhang lo va, Pathian pawh hi ka ring tawh leh Pathian hmangaih Pathian an ti si ti a, nu tam tak ka bula vui leh vai tawng te pawh hi ka hre ve zauh zauh thin a, chung te pawh chu a ni a, chuvang chuanin i Kan vak kan vak a, kan kal a, kan eizawnna te a inang lo va, van neih deuh chuan pawisa te pawh khawlai an chhar nual a mawh a, tiang ramhnuai te pawh an kal a, thenin sangha an man teuh, thenin an man teuh, Pathianin kha kha man tam deuh se, man tlem deuh se a ti dawn lo, chuvang chuan kan vak a ti hian a hmuh chu min hmu vek, min hre vek, marawh chu kan thi hun tur chu hei naktuk ah thi se, hei naktuk ah thi se ti lam kha chu hei hi chu kan lo ti thin a ni chuan thihna hi a pumpelh theih tih hi kan sawi lang leh duh pakhat a maw? Kan duh tawk phawt mai dawn em ni? Nia, lo inbuatsaih leh la maw? Kan la chhunzawm leh zel dawn i aw. Aw, nia, tuna kan sawi takah te pawh khan tawngkam khat kan ben lawk. Mi pawi ka lo sawi emaw, engemaw rilru natna ka lo ti ni chuan min hrethiam ulangin rilruah hian thil vei mi leh ti vak vak mi te ka lo ni ve vang khan Bible te pawh hi ka chim nasa ve ang reng a mi te te chu ka tuk hah lo ang tih chu ka inring. Mara thihna chungchang pawh an zir an zir mah ula Thihna hi chu a pumpelh ve theih khawp mai tih kha thu tawp nan kan sawi nawn hle a ni e. I en tum tlak hle mai Bible te pawh i lo chhiar chhuak nasa tawh si a, a ropui lutuk e. Aw duh leh tun tum atan chuan duh tawk ila kan la chhunzawm leh zel dawn ni aw. Aw awle awle. Awle.